U duh hi kan nau a, keipawh u duh nen kan video call zo chiah leh chin ah. Nia enge han hre tak in Q and A te in hre chak em mai. Ka lo en dawn che u all the best Yes yes. Mahse nangmahni zawk hi in lo lungawi lo ang tih kan hlau. Aw lo lungawi ang che u. Nia a live dawn e aw live dawn e youtube ah make make entertainment tih vel nia what I am I am supposed to be where It's so random. Mizoram kan ring deuhin aw ka ring a. Mizoram kan ring deuhin a ring dawn e. Aw introduction speech a ni dawn top 12. Sawi tur kan ngah sia keini chu min tlin tir lo mai thei ni. Tir ka ring lo top 12 hi awm tawh pawh ka ring lo. Aw top 12 hi awm tak tak ka ring lo. A awm veih chuan sermon ka thlak ang. Tiraw. Enge i zuk an eh khi chu a chu WhatsApp message zawk. Nia eng lo in ken chei chak hei Mizoram makeup artist te in chei chak. Mizoram makeup artist ho lo bon zia hi kan hre tha vak a mahse lai pawh thiam lutuk ta mahse kan faiah hian inmil lohna chin hi awm ve thin a mahse an thiam lutuk. They want to see Manipur. This is Manipur. Hi, I'm from Manipur. Your name, your name. Your name? My name is Brahmachari Vidyavati. Oh, you, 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 you talk to lo, uh, there, Zoe. You can call me Vidya. So oh, yeah, you can call me Vidya. So cute. Ah. And this is? Hello, my name is Menuka from Sikkim. Sikkim. And this is Rintani from Mizoram. Maria, Maria. Oh, Maria. Maria. Hello everyone, I am Kawimarali Newmai representing our beautiful state Manipur. Ooh, and this is... This is my dong dong. No, this is this is my baby. This is my baby. 12, 12, 12. Wait, so, an man ho pawh hi sawi tur hi in nei tawh lo. Yeah. Don't say like that. Look, look at her hair. It's so beautiful. Look. Look at the setup. Yeah, it's so beautiful. What was her name? I forgot. Don't make me cry. What's her name? The white girl. Joyce. She's from Manipur. No. Yeah, she's from Manipur. I love, I love her outfit. Me too. The Manipur girls wear. Oh, wear. Oh, sorry. Hey, Hello. Pu ber lo dak thu. Oh, pu lo che chin chin al ve o. Le outfit check. Outfit check. Ke khai kha. Ờ, ke khai ngai. Khai ngai. Ah. Sarah mo sa wo yung mi send dai na chang mi lo endo ti chu. Sha. Ah, Eloin. Eh kha big screen ah. Big screen. Sir amo sa pon che ani. Sir amo sa pon Hei makeup min chei ani. mawi lutuk a ka confi lo ka dam chhunga makeup ka la rih vek ka mit te hi maw a rit vekin ka hria hei wig chu ka mit rit an sawi ang khan ka awm. Wig chu ka mit rit awm dan chu hria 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 tina mi. An sawi nasa e. Eh chu chu. Hei chu rual ka pawl alawm. Mit a rit a ka mit khap hi ke ni ten tiang deuh chuan ka awm hei ka mit hmuh hi maw a rit vek. Most right boy. Most right boy. The most right boy Saramosa. Zanin chu Live hian sound a awm ngai lo reng reng. Saramosa live in sound a awm ngai lo reng reng a ti. Live in sound a awm ngai lo reng reng a ti. I phone a mawn le? Ah, kan live keima live ni lovin YouTube live. Eh. Nia nizanah khan maw a wire kha lo chhia a awm a chuan mahse vawiinah hian an siam nileng an siam tha hman dawn hei tlemin kan thian tlaina pawh siam that ai chu pawh chu hei a wire kha lo in phawi vek a an tih chuan emaw nin a lo pal chat a nia contestant te bawk hi an nih ka ring. A awm ang tur hria e. Backstage ah kal lo hrim hrim te ka rah char lutuk. Kan mawi a ni. Khawi ramah nge in awm a? India. Oh nice nice Mizoram. Alan is going to yeah. Alan is from Manipur. He's, he's going to support us also. Manipur is going to support Mizoram. Manipur is going to support Mizoram. You know, min support turin kan convince hrep hlawm tawh. Kan in pinky promise tir hlawm vel. Mahse phone thleng khat phone then khat ah chuan social hriat hian aw chu wire lo chat awm vel vang chuan a nih dawn chu ka hre tawh bik lo. U Rinchhani leh U Rosie ka duh over chu U Rosie. U Rosie a mi? U Rosie nia. U Rosie nia. Rosie. Rosie chu kan ti thin tho. Bye bye nice to meet you. Okay nice to meet you too. You like Manipur? Yeah. I love it. Don't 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 stand near her. Yeah. She's like a porcupine. She's supporting my face. In in la perform dawn mi dawn e. Perform. Lang chat up i ang i Rinchhani phone ah hian. Rinchhani phone hi kan van lang tha ve. Rarai. Rarai. Pang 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 a ha dawn a and mara. Ei in sim te a sim te chuan chuan chhani khan tlai sun corner siam tlai sun a ha dawn a tlai sun an tih a tlai sun chuan ih rose in lusei tlai sun Not started yet. Yes. The rose is the room is so vibrant. Rose saw saw lai saw Rose hi awm A mawi a nia. Mawi lutuk aw in u Rosie hi saw mawi tawp. Saw saw ni saw u Rosie hi chu. Swimsuit ka va ah rawn lo en phawt ula awm leh awm lo chu lo lang mai ang. Hre mai ang rawn zei viau ang. We don't know about like 8 or 7:30. Maybe 7:30. We don't know. What? Okay. Charang ho chuan tlem sep sep mai a. Rawh mahse Charang ho chuan hrang It's so busy. They show other contestants. Yeah, we've shown other contestants. Kha kha i hmu ta. That's Annie. Annie. Say hi. She is the most beautiful body. Yeah, the most the most ramp walk. Yeah. The most high heels. Yeah. Swimsuit awm chuan viet rawn viet e kan try nawk nawk ang swimsuit Yeah, awm rawn chuan. twirl nasa viet. Ka sam te pawh extend tir dawn. Then chuan sunsilk suai ah kha chuan kan tling thei lo hrim hrim. Kan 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 sam hi a suai like silk lo kin chu Gatsby. Hei hei pawh hi maw Gatsby hei pawh hi Gatsby. More hips movement and energy girls okay. Numa muan i ning tawh em. An chen har sia. Na? Princey come here. I kan thian nu pakhat kan Assam ami kan en chu fel over. One of our best Princey she's going up. Ah my head. Okay. This is Prince. She's Prince. Hi, namaskar, khaptang. Dubai. Dubai Mizoram. What? Dubai Mizoram. Dubai. Tibet. Tibet. Yeah. Tibet Mizoram. Khulumbai. Khulumbai. Oh, it's Boro. Yeah, I know. We all are sisters. Yeah. Yay! All the best, girl. Thank you. All the best, All the best, girl. Dong. Do your best and rock the stage. Fancy. Oh, don't call it Parsi, yes, this is Parsi. Dinner break in Mong Mega Mi Dao dinner 这就是烧做个那个 Nice one, 你看啊，这个哎，两 Is this true? snacks 个那样子呢。Vai trong te kha be vai trong te kha be be ve bor bor de te vai trong ka be thiam le ni. चलो ना बाथरूम से आते हैं Unboxing ka pa be thiam chu khulumba Moscow khulum jerry chuan enge awm lo kha. Khulumba oh khulumba I know khulumba is boro. Oh, we need to carry our cards. We don't remove it. Eh. Enge an Check don yang. dinner dinner break chu e. Zanin zanin ir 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 chani nen kan mut dun na tu her lo hi don. Mut dun ting. Kan khum khat ka bed mate. Bed mate. Imo kan phai thang. Mahse tunge hria hotel ah pawh kan insawn dun thei thei. We hope so. Kan nia ka khan script kan lo awm ka awm. Ka pan hi kan hlim bik over en te midang te chu hei an rilru te ha a aw an speech tu te an sawi char char ke ni chu hei thianin hei enjoy kan tum deuh tawp tawh. Aw enjoy kan tum lutuk hi kan thaw veng tawp kan chen chak tawh. All the best thank you thank you thank you midang hi chu an buai over chuanin makeup sawmi light saw mi te tina a eng lutuk a maw ui sawtah sawn ente saw dar chuan saw kan pui tawp kan lu zawng zawng nge ah this is yeah Dia yeah she she is mega miss north Not now. Oh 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 needs to be oh needs to be oh needs to be Mizo tawh mawi bik zia hi dik chiah pui tak red box red box no Rin chuan all the best for speech speech sawi turin kan han thleng ve hman ang maw dawngte i hmeltha yeah. Muan a rawn thlei. Speech sawi turin kan thleng speech sawina kan Mizoram girls fighting in fit zai hria chak awm yes backstage ah result an puang a tichuan an rawn chhuak thin in ring sa in a chan chu stage a din vek a puang tur chu kan tam lutuk a ngaihna a awm lo. Kan leng lo a ni. In fit zai te hriat awm. Miss engzang nge fit engzang nge ka ni kan tih kha. E aw 57 min ti. An sang ve. Chuan dawng dawngi chu fit 56 half vel 57 lai kan sang. Kan sang tak. Kan van sang em em. Sak sawk. In thleng phah ang manifest manifest. Lo tawngtai nasa leu. Hey, ui ha twirl stage ha twirl hi an phal lo hrim hrim ani chu hria chak tawp tuna ka dress zawng zawng te an thei a yes in pose an pawh hei bik a awm kan vanin ang vekin kan ti dawn entir nanin gown ha tura kan thleng oh sorry hei gown gown kan ha tura kan thleng phah te anih chuan kan twirl kan twirl ber mahna se kan twirl leh pawh reng lo Twirl leh pawh ka ring lo kha. A tawpah backstage velah twirl kila twirl kila twirl ila kan zir ila kan hlim in an ti rawh walk video siam a ni. Tunah khan result an puang nghal dawn a ni. Puang nghal dawn lo e tunah chuan an puan tur chin chu an puang deuh tawh subtitle vel pawh an la puang lo a. Girls strawberry state winner an puang tawh a chuan sunsilk top 5 an sunsilk sway like silk a mi kha nge? Sway like silk challenge. Aw swag like silk challenge ti tur swag swag ku chi leng ve. Sway like silk challenge We're talking about you. Sway like silk challenge ah kha chuan No, challenge an rawn nei dawn a just hmeichhe kidding. panga te khan Oh, you have umbrella. Chuan khami atang khan direct top 12 an awm dawn. Lo en char char ru kha te pawh kha. Kan hre kan Kan In mawng a za viau ang, in za zek zek mai ang. Ka inhre ve si lo va. Ka sawi thei, kan kan duh chuan kan sawi thei, mahse kan sawi lo va. Vawkshare challenge ah Mizoram kan chak chuan Senso ka va lei nghal ang. No, lei a ngai lo. Kan pe dawn che nia. Senso te chu kan ngah. Kan lo gift ang chu gift away kan rawn ti ang. Senso rawn gift away ang. Bur eng ngei kha a ni ngai maw? Tun chu mi bur engin Nia, sway like silk an tia. So, important notice, important talks. Eh, kira. Tawngte hi hmeltha ka tih ang hian amah hian hmeltha in ti ve engin nge? A inti, inti tawh lo, hmeltha inti. Hre lo le. Eh, in in make up tir a tum a ni. Tunah hian important en. Any hint for gown a awm em? Bag eng gown a awm lo. Khawnge midang khawnge midang chu maw an stress a thil dang dang an ti leh bakah kan contestant number hi a inhlat hlawm reuh tuk a dawng dawng in hei a tawp lampang ah kan awm a kan inhneh aw chu chu hei kan contestant a zir khan kan thu chung a chuan tunah chuan dawng dawng in nen hianin a hma tawnin kan thu a chuanin midang an tho a kan kan han thu dun kan rawn live mai mai a ni hi. Kan inngai ve hrim hrim. Aw kan inngai ve hrim hrim a kan over ve hrim hrim a. Anmahni ka maw inhak dawn te tih sak lo reuh. Inhak dawn top chhiat va kan tlin te chuan haman a. An ha dawn. An ha dawn. Local kan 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 pawh confidence a hniam hmel e. Mahse a kha hian maw a nuam zawk a light hearted zawk. Hei mahni maw humble ila maw kan free tho si hian humble ila a tha hlawm. Hak hak kha pawi tihna kan nei lo hrim hrim. Hak thei te chu kan duh lawm kan duh ber lawm tunge ha duh lo vang e. Tha deuhin in ti dawn nia. U Zote kan lawm e in thleng tluang thei maw? U Zote kha khan in mi kha. Enawn min piah. Tel deuh kha. In mawi hmel in mawi in hmel tha kan lawm e u Zote a kan lawm e baba tluang e tih thlen tlan chu a that hlauh chu. Ih live lamah khan lo tang ula kan lawm e tunah te chuan my name are tih la awl ve deuh rawh zah zah thlak zah thlak te te in nakinah kan ti hun alo thleng ve thut leh rawn. Rawn la ti ang. Top 12 te kan nih chuan ka rawn ti ang. Kan nei lo le, kan nei lo le, ten life in ka rawn Mizoram ho kha top 5 ah lut vek ula, chu chu kan duh sam a ni. Dawng kawr inhmel chiah kha ka lawm e, Sinte kawr ni Sinte. U Chanchani lo ti lang ve tawh. U Chanchani is gone. Sawtah sawn aw sawtah aw ni She's very busy right now. Kan lawm em em e. Ti tur hi ka nei tawh lo a ni. Ur chu kawng te na vek tawh. Ei tui thei maw? How are you feeling? Chhan chhan hi awm si lo a bialpa hi ko thut dawn mawni le. Tiraw a tawp ni hian kan first sak thut ila. Yeah. Chhan chhan hi bialpa. Chhan chhan bialpa hi hmu diam eh. Eh kha a lo hawi tak tak ania chhan chhan hi bialpa ka tia. A lo hawi tak tak. Chhan chhan. Ai ngai lo. Lo kal su kal rawh. Ai i bialpa lo kal a chuvang chu nia. Lo hawi tak tak a. Aw. Aw dawng dawng i chal sam kha siam tha deuh thei ange. Tikhian a mawi lo awm a inhmeh em hi. Mizoram Mizoram hian pakhat chiah Mega Miss North East winner kan nei a 2026 batch hi inhrang lutuk vawihnihna tur kan nei thei angem. Kan aw neih chu kan duh a amaherawh chu thil hi kan ta tur chu kan dawng dawn lutuk a amaherawh chu kan ta tur ni lo chu kan dawng dawn chuang lo va Pathian ina Pathian ina kan ta tura a ruat te nih chuan a tu emaw ber chuan dawn chu kan inbeisei khawp mai amaherawh chu kan ta tur ala nih loh te chuan yeah aw kan ta tur a nih loh te chuan engtikah emaw te chuan midang pawn an la dawng thei anga a comeback na kha keimahni kan ni kher ang em tih chu kan hre lo va mahse ni chu kan duh lutuk a ni. He zin kawngah hian. Mahse keimahni chu kan hlawhtling tawh lutuk a nia. He zin kawngah hian. Khawi U David a te pawnah an awm. Ka sawi ve lawk. He zin kawngah hian MMNE crown kan lo hawn lo a nih pawn a pawimawh ber midang te kan kalpui te thinlung kan neih tawh a. Kan kan rawn hawn dawn a, chuvangin kan hlawhtling kan inti tawh keimahni tawkah chuan maw hei kan tum kan tum ang te kan ti hlawhtling niin kan inhria. Ni e. Chuan khawnge U David a te an ni chu pawn lamah an awm a an rawn lut ve thei lo chuan mi tha deuhin aw ka lo tawngtai pui char char chu nia kan lawm e U Dawngdawngi chuan sam hi a ti smooth deuh dawn em eh tihian an siam tawh an spray vek tawh a tihian hei chawhsam tlak tawp kha a dan a dang uai mipa hmelchhe mipa hmeichhia in in insiam i ni maw ka tia. Ni lo Hmeichhia vek kan ni. Aw oi u chhan chhan i event tha tak oi ka ha dawn tlat a ti. March king nei hian in in elo Ai i maw March king kha March Sarai hi Sarai awm lo. I March king kha i Bungtlang South a anu te student poster i zirlai a nih kha. Chhan chhan i chu eh tel deuh deuh Sarai chu 5 ania a hma lamah thu leh tawh a ni ang. Ṭanpui thei kan nia. Ni lo lo. Tun ṭum chu ABCD na ni lo In mi. full hlawm lutuk kan lawm e. ABCD ni mi. Aw ABCD chuan in englo zawk kha lawm a dum zawk kha 1 2 3 4. Are you good? ABCD ni lo kha pangai kawng contestant number ni kha ka Kha te chu englo practice kha chu englo tur introduction round kha lawm. Practice tir. Mizoram ah hian grand homecoming Mizoram ah hian grand homecoming neih sak inphu vek Mega Miss North East leh Mega Mister Mizoram 2024 2023 kan lawm e in mawi teuh in mawi tawp kan lawm e Terence Rose hei hei sarai chu a rawn kal tawh Rose hi chu a awm rih lo kan vai hian rawn lang kan duh a phone ah hian kan leng lo a ni phone ah kan leng lo. Rinchhani hian pakhatna crown kha stage ah va chu pui tum tlat se e min tih mual pho i tum a ni maw ka chhun mai dawn a mi kan ti lovang tak takin a phu berin a rawn khum em em ang tiraw introduction rawn ti chhin teh u chi loh chi loh lutuk it's a secret. Helang a nuih te kan zir a helang in han nui ta hei ka kun vak thei lo ka bula mi te ka chhun zel no a zum ve reuh lutuk aw hetia hei ka va tih vak chi pawh a ni lo aw sawtah sawn ka dah sa ah. Mi sikar charges hi Maraga charges a ni em aw ni e ka la en tir ang chauh a no tah hian saw saw ta se aw Gana say hi to Mizoram Hi Mizoram Hi This is my sweetest friend Drin Girl Girl. Girl. Okay. All the best to Mizoram. All the best to Mizoram. Thank you. Bye-bye. Bye bye. So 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 culture ka hak chu tarara. Hey oh Miss Mara. बहुत सुंदर लगा है What? बहुत सुंदर लगा है Thank you so much. Ganai kha maw i Miss Diva Northeast ah khan remain hlui te nena tel kha a nia. Remain hlui thiannu a nih kha, Nunutei thiannu. In makeup dan kha fuh tak thank you so much. Miss Fashion Show lama mi ai ni lo. Naka Miss Northeast. Naka Miss Northeast culture. FB so state park so oh is this chicken? I ignore. FB no it's not chicken and I find it insulting okay? Khoi mun nge backstage. Ladies. Mawi tawp thank you. Kei pawh lai thar rawn ka ni tawhna far kawnah ka sawi a ni maw. Hei hi pa pa ngatinge feather kha Ka hre lo baby. Feather keng lo mi. Min ti min tih sak tel lo i hre. Feather feather kha David a ten an keng reng sia tiraw vakul chang kha. A ngai ka ti chang lo. Mahse sam pawh ngai dawn a hetah hian lu ah. En lo thi pawh pakhat a missing. Lu ah ning ka hria. Aw chan chan kum engzah nge keimah nge chan chhan hi aw chi chan chhan hi chu aw hre lo aw sawtah a va tawng leh rih lawk saw a lo kal ve lah zawk zawk che love you guys all the best thank you love you too Mizo Patreon planet love you Thank you for supporting us. In lo screenshot duh tak hi kan lo in post vek ang khawi lo in post rawh se a lo screenshot Ka han lem hlawm ta KGB General Conference Aizawl ah lo kal ve rawh aw le kawn kan ti ference view tiraw kan rawn kawn ti ference dawn hei chu kawn ti ference lam loh deuh chi Hei chu a leh lampang aw a mai chu a GKP chi GKP a lo chi tlat a chi kha hmasa tlat keni KGP keini zawng. Ange e e e oh kan zawm lo kawng te hi an la tawh ka dul hi a hre ni min hre ang maw Dingtea biak ber kher so a inhmeh lo enge hak kha e helai kaw vek kha mi. Keipawh ka chak tawh ka rawn sawi lai chu ka chak tawh okay Sawi challenge kha ka chak tawh engtia sawi challenge an kal tur kha pangpar te ho Looks so good and looks so sweet You deserve Dawt ka dawt thei lutuk So good and looks so sweet tih zawh han ni kha Looking good enough to eat Chorus with a kiss some call me ice cream You can double it Okay Respectively an dawh leh tawh kan hrilh thin a kan let leh tawh zat mai dang an hmu chhuak leh tawh dawn Dia Dia We have a snacks Yes you want some? Yeah What is this? This is nachos I think so This is nachos It's a corn chips Chips All the best guys thank you In ho lai kha nangmahni in kan va tum a no kawl kawl leh lampangin yeah you open it kawl leh lampangin min en lo sak kawl leh nami vek an tum mi zanin hi eng rawng nge awm dawn zanin hi final round oh smells so good Take some Yes it's so good. Nau nia lo kawm ve u. Ui kan in kawm char char lawm Rosy te nen khum khatah kan muar. Have as much as you want. Dai tunah chuan ni chu kan serial number a inang lova saw lamah thu. This edition winner. Let's give a huge shout out to the man who has been executing this successful show for years and years to continue. The doyen of the industry, ladies and gentlemen, the powerhouse of fashion and pageant industry, Mr. Abhijit Sinha. Pu rawn chhuak tawh pu Oh! Wow! Congratulations for this 15th edition and the wait is finally over. Oh my god. Thank you, Naveen. An reaction And reaction as we em move on to the evening, we have seized in time of peace on the one platform that is MMNA. And tonight I will sponsor KSP. Thank you for all the support you have. And I think, I hope that this has been a wonderful association. Nangni tunge My injin Nagaland kan sponsor, chan a. my fashion partner friends, thank you so much. Coca-Cola, my beverage partner, and of course, the very fascinating Nilkamal, my furniture partner. Thank you so much to all these sponsors who have supported this, my lovely three young boys. Can you join me here? Hello, hello Numa Muan. Chào ôm Numa Muan. Sal, you have been a wonderful, wonderful boy who have represented your state, Tripura, wonderfully. Thank you, Sal, for this lovely journey. Nikhil, awesome. I wish you best of luck for your future endeavors and, and for the international competition. Nawang, good luck. You, Nawang from Tawang, Kan in ngaih has lawm lo won ha. everything to represent Ei India kan in the zawmna a tha lawm lutuk a. International. Good luck, boys. Thank you so much. Let's get one picture together. My favorite three young boys standing together. Ah. Thank you so much, boys. Now, Aw ti khan kan reaction I take the opportunity to thank Incredible India for supporting this aw event, amah aw the exclusive and my dear Saimikhila panel pawh a judges, thawk.